Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek chu a, Zalinah chuanin nichina kan sawi ang khan mahni lawka Youth Icon maw kan zaithiam tam tak zinga zaithiam em em mai mawi mawia kan hria a, meidum tlangval a ni kha a aw tham mawi zia te kan hriat vek rinawm a ni. Chuan Zalinah hianin mawi mawia aw nen inang chiah an tih mai. Maw an aw tham dan te a cheng dan te in ti teh ang a inang chiah chiah an ti sup sup mai a ni. Chu chuan in mawi muai hla a rawn sa zui a ni a, engpawh ni se an in ang khawp mai a, kan en zui dawn a ni. Just te pawn a mak an ti hial zawk a ni. Engpawh ni se la hetiang anga aw in ang hi an awm thei ni maw an ti sup sup mai a, kan sawi tam lo ang, kan en chho ang a. Sawi tawh angin LPS Mizo Talent a hlawhtling telh telh tih loh theih a ni lo a ni. Umm uluk tak khan lo ngaithla ru mawi mawi in aw nen ang khawp mai i icon a zai thiam em em mai mawi mawi a aw kha an play back a mawn le tih tur a ni hial a ni. Mawi mawi chiah chiah a ni aw hi maw. Aw eng pawh ni se a hmel hmu lovin ngaithla ta ila mawi mawi a zai a nih a ni e kan tih ngei ka ring a ni a tir atang khan kan en nawn lawk ang kha laia kha. A inang khawp mai. Umm. Zanin chu i icon mawi mawi a rawn in lar tih loh theih a ni lo a aw ah hi chuan. Tlem chuan a zam ve deuh a ni e amaherawh chu a aw hi chu a sial khawp mai. Aw engpawh a ni se sawi tawh ang khanin a hmel hmu loin ngaithla ta ila mawi mawi a zai a ni e ka hre chiang em mai kan tih ka ring tlat a ni just te pawh hian inang an ti khawp mai kan en chho ang a a aw hi ehh mi tih dan mawi mawi a zai dan va zir hrim hrim emaw va copy ang kha tam takin kan lo hmuh dan ni maithei amaherawhchu ama original ori pangai a ni tih kha. Ah kha kha kan lo hriat ang a, hei kha kha amah pawn a rawn sawi chhuak a ni. A bawn khawp mai a, aw hi nalh ang reng khawp mai, mawi mawi nen han zai dun se la, ahh pui viau in ka ring a ni. Umm ka en zel ang. Engtin nge hotuten an comment dawn? Aw, kan lo tan hmasa ber ang a, Samuel Lalpekhlua, Ramthar North. I aw tha mawi hle mai a, khawngaihin kum engzat nge ni min hrilh thei ang? 14. Kum 14. La naupang hle Kum mai, la 14 ah naupang chuan lutuk. i zaithiamin i aw mawi hle mai a, ah nizan khan i sawi loh thei a ni lo a, Youth Icon kan neih zawh tak a, Mawimawia kha la satu kha a an thian zahoin min rawn tawiawm hlawm a, i helai Program helai show hi an rawn tawiawm a, i nang lo chiah chiah a, awm ve se zaithiam a ti a ti ngawt ang che tih kha ka rilru lo awm a. Chuan tlar tawp ah khami a hniam lai ang ho kha nghet lo kha a awm nual mai a, chuan amaherawh chu a tawp ber a i rawn khar danah erawh kha chuan i khar tha a. I zai thiam hle mai, amaherawh chu i la naupang bawk a, hmasawnna tur neuh neuh kha i nei a, hmasawn zel tur leh zai lama hlawhtling zel turin duhsakna ka hlan che a, chutih rual chuan zanina tel te, lo la tel leh tur te, nizana mite pawh ni se kum lama la naupang tak tak te in ni a, in talent in hi tuipui viau mah ula, Kan ram a ngai hi chuan a theih hram chuan kan ram lo ah pawh lo in ta che lehkha tha takin zir tho tur aw i zai thiam lutuk e. Lawm e. Kipawle. Kan lut nghal ang aw. Ramthar North Rawlthar a ni mai ni. Aw. Kan veng thenawm chiah in nih hmel a. Samuel Lalpekhlua i rawn i aw kha a chhang hrim hrim ami nge a tham ve hrim hrim? Chhang chuang lo a i ka dang a ro deuh hlek a. A nihna deuh chu pawh ni maw? Mawi mawi hla i rawn sa, mawi mawi aw ang khawp mai a, mawi mawian hla rawn a nge ni a rawn hnung lam atang khan rawn zai maw ni tih tur khawpin in aw pawh in hnaih viau mai a, kan ngaithla nasal tawk a mawi mawi a zai kha. Awle i naupang tein hla love song i rawn sa a, nizan pawh khan ka rilru ah khan a awm a, a tha lo e tihna ni loin naupang te Ina love song in sak hianin enge hei a sial ve hrim hrim a, amaherawh chu love song hi chu naupan lutuk chuan a inhmeh lo em aw te ka ti ve mai mai thin a keimah ngaihdanah chuan i A ni ve thei reng, a ni ve thei reng kha laiah kha. Aw kha ka sawi tawh ang khanin i Mawimawia te lo awm tawh maw hmanzan pawn ka sawi tawh a Pu BM a Hei look alike show a nih loh avang hianin Mizo talent ah khanin nangmahni ang deuh ai kha chuan nangmahni ori deuhna tur, nangmahni danglam deuhna tur Samuela kan hriat theih deuhna min kan chhinchhiah rengna tur ang kha midangte pawh lo la tel zel turah khan a tha in ka hria. Chu chuan midang kan mitthla lo a, midang kan ngaihtuah chhuak lo a ni tih kha mahse skill i nei tih kan hrilh leh ang che aw. I zaia i aw han tih dan te khang zawng zawng khan kha aia level sangah i skill khan a hruai thei che a, i van neih hlauh a second round i pal tlang chuan midang ina an lo tih tawh midang an hriat reng tawh loh an hriat rengna tur loin nangmah deuh I rawn zir anga tiraw? I thiam ka ti khawp mai, i awn thleh vel ta khaw maw? Good job. Comment tha thei khawp mai Sara Victor a. Pu Vi ka sawi kha kan rawn tawngpui lawk anga. Pu Mapuia School of Mawimawi ah khan nge sawi kal lo dawn? ula ka ti a kei pawh khalai ah khan nangmah nangmah khan amarawh chu ka dem miah lo che nia i aw i zai thiam ka tih zawng tak i nia kha I tih luih pawh ni miah lo a khatianga danglam tak i nei kha aw talent tha tak mai i nei phawt ta ni. Helai i rawn pek chhuahna hmun kha a ni ta, platform kha a ni ta helai hmun kha. Chuvang chuan i lo chho leh a nih chuan kan ti teh ang. Kan tawng hi tlem i khaw vangin ka tawng muang a nia, i khatiang a lo hlauhthawn tur kha a ni lo a nia. I nangma tute emaw hla a mawi mawi a pawh lo ni lo se ka tihna a nih chu. Eng emaw hla hla dang ang chi. Kha entir nan chumi aw nena in ang thei tur lo kan ti kher teh ang kha mi kha ni thei se ka ti. A chhan chu i aw danglam em a, kan heta tang kan lo ngaihthlak pawn khi chu zai thiam lo tih rual a ni lo kan lo ti nghal mek e ni mawl mang deuh a kan lo thlir pawn maw i zai thiam ka tih zawng tak i ni. Marawh chu chu tih rual chuan i thlang thiam ve dawn nia tih kha Pu Vika comment hrulah khan ka rawn kal ve zawk a nih chu aw. Awm e. Aw Samuela thil dang daih ka lo sawi lawk. I zai thiam ngaihtuahin duh aiin i confi lo ka tia hei i zai thiam ropui sia i zai leh nih chuanin kha ai khanin rawn rawn ti vah la i zai thiam ngaihtuah ah chuanin confi deuh tur i ni a chuvang chuanin next round i thleng leh nih chuanin mipui te pawh rawn play deuh la kha ai khan maw rawn confi harh turin eng nge duhsakna ka hlan che nih chu. Aw engpawh ni sela Justin an comment danah pawh khan beisei awm khawp mai a amaherawhchu Pu Mapuia sawi ang khan School of Mawi Mawia tih vel anga a rawn tal chho kha chu a buai a, ama tan pawh pawi thui thei viau dawn a ni tih kha chiang a ni. Amaherawhchu a aw tham nalh bawk si, treng nalh bawk si laia kha a rawn hman thiam a, stage performance bawn zawk a rawn chhawp chhuak thei a nih chuanin A invawrh dawrh thei dawn a ni tih kha chik reng a ni. Kum 14 bawr vel lek a ni leh nghal a, hmalam hun pawh eng ang reng khawp mai eng pawh ni se a zai ri in ngaihthlak atang khanin mawi mawi a aw ri kha inbeng a rawn lang ve em maw ama pianpui aw a ni leh nghal a ni a, hla dang Samuela hla a ni e an tih sup sup theih tur ang chi kha a rawn nei a nih phei chuanin eee bawn chho viau turah pawh ngai ang pawh ni sela enge inhmuh dan hrim hrim mawi mawi a aina zai thiam zawk i lo ti em maw comment na lamah khanin in lo thai lang ve leh dawn nia.